Pathian hruaina duhawm tak kan dawng a, hei kan bial KTP Evangelical Programme pawimawh tak kan han hmang thei hi lawmawm em em in ka hria a, Pathian hruaina enkawlna kan dawnah lawmthu ka sawi a, Khatla Pastor bial hi Pathian malsawmna pawh kan dawng nasa hle in ka hria a, kan hruaituten an rawn sawi tawh ang khan bial chhung Kohhran Zaipawl kan tha rual hle mai a, Zaipawl a tha em em vek mai te hi a lawmawm ka ti a. Bial zaipawl tha tak mai leh nung tak mai vawiin thlengin Pathianin min la pe bawk a, kan hun hman te a nuamin a hlim awm a, Pathian awmpuina duhawm tak kan dawng niin ka hria a, lawmawm ka ti a, bial hruaitu chhuanawm tak tak te Pathianin min pe a, chutiang bawkin KTP member tha tak tak te kan thupui anga he khawvelah pawh danglam ngam tura Lalpa tana inpe te, thalai rual Pathianin Kohhran hote tana min la pe zel te hi lawmawm hle in ka hria a. Heng kan hun hman chhungin helaiah kei pawh dinhmun pawimawh tak rawngbâwl hna pawimawh tak thawk tura ruat te kan ni ve leh te hi lawmawm ka ti em em a. Pathian hnenah lawmthu ka sawi a, Kohhran hote hnenah lawmthu ka sawi a, Bial KTP chungah pawh lawmthu ka sawi a ni. Hei kan thupui hi kan hriat angin Krista tana danglam ngam tih a ni a, tum hnih kan sawi tawh a zanin hi kan hun tawpna a lo ni ta a. Zaninah chuan Krista tana kan danglamna tur tih zawngin thupui kan han hawi leh hret dawn a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Rom khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bung 12 chang khat leh chang hnih. Rom bung 12 chang khat leh chang hnih. Chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawm tlak leh that famkim chu in hriatfiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Korin khua mite hnena tirhkoh pawl lehkhathawn pahnihna, Korin thawn hnih, bungruk, Chang 14 atanga chang 17 thleng khan lo ngaithla leh ang u. Korin thawnhnih bungruk chang 14 atanga chang 17. Ring lo mite nen rual lo taka nghawng kawl bat dunin awm suh u. Suahsualna leh felna in enge intawmna an nei? A nih loh leh thim leh eng in enge inpawlna an nei? Beliar leh Krista pawhin enge inzawmna an neih? A nih loh leh ring lo leh ringtu chuan enge chandun an neih? Milem te leh Pathian biakin pawhin enge inremna an neih? Keini zawng Pathian nung biakin kan ni si. Pathianin anmahniah ka awm anga, anmahniah ka leng bawk ang. Tin an Pathian ka ni anga, anni pawh ka mite an ni ang a tih ang khan. Chuvangin. An zing ata lo chhuak ula, a hrangin awm rawh u, thil bawlhhlawh reng reng pawh tek suh u, Lalpan a ti. Chutichuan ka lawm ang che u a, i thleng hi ni mai selangin, Timothea hnena Tirhkoh Paula lehkha thawn pahnihna bung li chang thum atanga changa i lo ngaithla leh ang u. Timothea thawn hnih bung li chang thum atanga changa zirtirna dik an ngaih peih loh hun a la thleng dawn si. An bengte zat avangin anmahni duhzawng angin zirtirtute an hnenah an khawm zawk anga, an bengte chu thutak lamah an chhungawng anga thawnthu lam panin an peng tawh ang. Nang erawh chu engkimah fimkhur la, hrehawm tuar la, chanchin tha hriltu lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh. Pathianin a thu kan ngaihthlak te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Krista tana kan danglamna tur tih zaninah hian. sawi kan tum dawn a ni a. Thuhma leh thil dang han sawi kual tuah tawh lovin kan thusawi tur point ah kan lut nghal mang a, mai ang a, pakhatna atan chuan kan ti nghal zui nghal deuh mai dawn a ni. Krista tana kan danglamna tur hi sawi tur a tam em em a, zaninah hian thil pathum hlawm lian pui pui sawi kan tum dawn a ni. Pakhatna ah chuan Lal Isua Krista tana danglam tur kan ni dawn a nih chuan Kan nitin nun leh hna ah hian Krista tan kan danglam tur a ni. Paula hian kan danglam dan tur emaw, kan danglamna tur emaw ti hian a sawi a, Korinth thawnkhat bungli ah khan, Keini ho hi Krista rawngbawltu ah leh Pathian thuruk enkawltu ah miin min ngai rawh se, a ti a. Kan awmna hmun apiangah eng hna pawh thawk ila, eng thil pawh ti ila, khawiah pawh awm ila, kan thil ti engkim, kan tawngkam, kan chetze tinreng atang hian miten hei chu Krista rawngbawltu a ni maw? Hei chu Pathian rawngbawltu a ni maw? Pathian thuruk enkawltu a nih hi an tih theih tura kan awm a ngai a. Chuvang chuan kan nitin nun, kan khawsakna kawng tinrengah hian kan danglam tur a ni. Lal Isua Krista avangin Krista tan kan danglam tur a ni tih hi Pathian thuin min zirtir dan a ni a. Tin, Lal Isua thusawi pawimawh em em mai amah zui tura a sawmna tawngkam Lal Isuan a sawiah khan, Miin tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a kraws pu in mi zui rawh se a ti a ni. Chu laia kan chhinchhiah bik tur chu nitin tih laiah hi a ni a. Lal Isua hnung kan zuina tur kawngah hian kan duh tawka reh bun ve mai a rem lo va, eng ni ah emaw that deuh a, mawi taka, fel taka a rawn bawl tura kan feh chhuah mai hi a duh tawk lo va, nitin mi zui rawh se tih hi Lal Isua'n min beiseina chu a ni a. Chuvang chuan Pathian ni a lo thlen a, mawi taka rawn inchei chhuak a, biakin lam pana Lalpa rawngbâwl ṭhin te hian thawhṭan ni-ah, thawhleh ni-ah, nilai ni-ah, ninga ni-ah, zirtawp ni-ah, inrin ni-ah, nitin Lal Isua hi kan zui anga a rawng kan bawl a ngai a ni. Kan nitin nun leh khawsaknaah hian Kristian kan ni tih a lang tur a ni a, Kristian kan ni tih hi hmuh theihin tarlan a nih a ngai ta a ni. Mi tam tak chu dik tak chuan Pathian ni bawr velah hian kan tling tla deuh mai a, Lalpa rawngbâwl leh Lal Isua hnung zui te pawh hi mi thenkhat chuan inbiakin leh a chhe vela tha taka kan tih piah lamah hi chuan kan nitin eizawnna lamah te, kan nitina kan tualzal nun te leh kan hnathawhna hmunah te, kan zirna hmunah te, khawi elova kan zinna hmunah te hian Kristian va ni zui zel lem lo. Lal Isua Krista chawimawi Kha kan tih tur ni kher a ngai tawh lem lo kan awm a, harna kan chan te, Pathian khawngaihna kan dawn te, Kohhran ho kan hlim a kan lawmna te hi biakin chhung leh a chheh vel a duh tawk deuh mai a, nitin hna a harh zui ta si lo hi kan ramah kan tam em em a ni. Nimahsela kan Pathian thu chuan kan nitin nunah khawi hmunah pawh awm ila, bus ah kan chuang emaw, sumo ah kan chuang emaw, bike kan khalh emaw, car kan khalh emaw, nitin hna kan thawk emaw, zirna hmunah, university ah, college ah kan kal emaw, khawi hmunah pawh hian Isua ringtu chu a danglam tur a ni a, Kristian a nihna hi a lang tur a ni tih hi kan Bible hian a phut tlat mai chu a ni. Mi pakhat chuanin ti hian a sawi a, Hlawhfa hi ruai dawn a, chung a hlawhfa rawih tur te chuan an duh uluk ve ang reng khawp mai a, engzat nge in hlawh ang, engzah hlawhin nge kan inchhawr ang an inti a, chu mite chuan e, venin cheng za nga, ven lovin cheng za thum an ti e, a ti. Chutiang rilru pu chu kan ramah pawh hian kan tam ve mai ngem aw, miin min ven a min vil tlat dawn chuan hlawh pawh zanga thawh that deuh a ngaih dawn avangin min ven loh dawn erawh chuan zathum pawh pawi lo thawh that vak loh leh chawlh mai mai leh zel thel deuh a tih pawh theih dawn avangin. Chumi rilru pu chu kan ramah hian kan tam ve mai thei angem le aw? Min viltu, min hmutu an awm lo va, kan nitin nun leh kan hna thawk tha ta lo mai, rinawm ta lo zui mai hi a awm thei angem? Chutiang hmunah tak te chuan Lal Isua zuitu kan nihna kha a lo lang dawn a ni. Kan Kristianna hi biakin leh a chhehvela a tawp mai chuan a dik dawn lo va. Kan Kristianna leh Lal Isua zuitu kan nihna hi Kohhran thiltihna leh Kohhran programme-ah a tawp mai chuan a dik dawn lo va. Kristian kan nihna te, ringtu kan nihna te, harhna chang thin kan nihna te hi kan nitin nunah a taka hmuh tur a awm si loh chuan eng Kristianna nge ni ta ang? Eng harhna nge ni ta ang tir u? Chuvangin mahni mimal ah mahni tawka ka vei leh tul ka tih ka sawi fo thin, tul ka tih ngawih ngawih thin chu a sap tawngin practical Christian life kan tih hi a ni. Practical Christian life. A tak taka Kristian nun nun chhuahpuina lamah hian kan ram hian hma kan sawn anga a la ngai nasa hle a ni awm mange aw. Biakin a inkhawm thin, Kohhran chak tak awmna hmun tawngtai thin, Pathian fak thin, harhna te pawh kan dawn nasat avanga chhuan tur nei hnam kan ni a. Chutiang ang hun a lo thlen hian kan khawtlang nunah te, kan nitin hna te awmzia a nei tawk lo em mawni chu aw tih turin a awm fo thin a ni a. Chumi chu a nih avang chuan vawiinah hian zaninah hian kan thupuiin min tumpui tlat mai a chu. Kan nitin nunah, kan chetziaah, kan awm danah Lal Isua Krista neitu, amah ringtu kan nih angin kan danglam tur a ni a. Kristian kan nih chuan hnathawhnaah pawh rawih tlak miten rawih an chak kan nih a ngai a. Chumi atan chuan kan inbuatsaih a ngai. Hmanah Aizawl a KTP Branch pakhatah thalai inkhawmah thu ka sawi in inkhawm banah inkawm hona te kan nei zui a, kan ti tawi ho zui laih laih hemi chungchang hi chumi tum chuan ka sawi nual a. Chuta kan branch hruaitu pakhat inkawm khawmna rawn dingin a sawi chuan ka rilru a ti lawm hle mai a. Tunah hian school ah Pathian khawngaihna zarah school tha tak kan nei a, chu kan school ah chuan zirtirtu eng emaw zat kan ruai a. Mi thenkhatin KTP a inhmang, Kohhrana inhmang chu hnathawka rawih ka duh lo tih te an sawi a. Nimahsela kei chuan kan school ah hian a theih chen chenah KTP a inhmang zel hi rawih tur ka zawng ngar ngar a ti. A chhan chu KTP a inhmang that taka kohhran bel ho te hi kan school a kan zirtirtu ah hian rawih tlak, mi rin tlak, mi rinawm an ti zel tih hi a sawi a, ka van lawm e aw. Chutiang chu ni zel sela kan ramah hian a va han pawimawh dawn em? Kan hnathawhna leh kan chet velna hmun apiangah hian KTP a inhmang KTP member rinawm kohhran mite nge nge chu tia miten an hmuh theih tura kan danglam a ngai a ni. Chumi atan chuan Lalpan min ko va, khawvel dan anga awm ve mai mai lo tur kan ni a ti a. Khawvel mite tih dan anga zel thel mai te a rem ve lo vang. Chuvangin Lal Isua ringtu Kristian thalai chu kan hna a tha bik anga, Kan thil siam a tlo bik ang a, kan hun hman reng rengah pawh hun te pawh kan vawng dik bik ang a, kan thil tihna reng rengah Kristian chu a rinawm bik ang. Chutah chuanin kan danglamna chu khawvel hmuh theihin a lo lang tawh ang a, in thil tha tih te an hmu ang a, in Pa vana mi an chawimawi thei ang tih kha a lo thleng ang a, Lal Isua Pathian chawimawiin a lo awm dawn a ni. Chutiang atan chuan. In rilru a thar a awmin lo danglam zawk tawh rawh u, tiin Pathian thuin min hrilh a ni. Heng bakah pawh hian kan nun dan leh kan tawngkam, kan che ze kawng tinrengah pawh kan danglam bik anga kan nun leh kan tawngkam Kristian Lal Isua ringtu KTP member te chu kan nun leh kan tawngkam pawh midang aiin a mawi bik tur a ni ang chu ti rawh u. Kan rilru te pawh hi a hrisel bik tur a ni ang chu. Kan lan dan leh kan awm dan engkimah, kan thil thlir danah te pawh nizan lamah te leh vawiin chawhnu lamah te khan kan han sawi kai zawk zawk tawh a. Social media a nawlpuiin kan han hman tan tak atang hian eng emaw lai, hun eng emaw ti lai atang khan kan hnam nun hi a hrehawm zual ta em ni aw, a mawi lo zual ta em ni aw tia thlir theihin a awm a. Online ah social media leh heng thil chi hrang hrang han tihna hmunah te hian thil tangkai leh thupui fun deuh, kan ram tana thil tha tur thupui fun leh eng emaw lampang rinna kawnga kan hmasawnna tur lam ai chuan mipui beng verh, mipuiina kan ngaihthlak zawk chak zawng thil dangdai, thil maksak deuh lamah hian kan bei deuh thut a. Chutih lai chuan a online hrat hrat te leh heti lama a bei nasa sa te zingah mi thenkhat chu i ti teh ang, mi zawng zawng an nih loh avangin mi thenkhat chuan troll, in troll te hi kan uar em em a, kan in troll vak vak a, tu thlalak emaw kan han post a, kan duh tawk maiin kan han sawi sa ta thin a. Kan comments te leh kan titi hona tawngkam han en te chuan tawngkam fei ki bar hriam pui puiin kan inkhawh tawn a, kan inchhun a, tute emaw hi chu lo zak ngawih ngawih sela tih ni awm tak hian kan inbei ta thin a nia. Nangni pawn in nih ve tho ka ring a, mi lar nih te hi a chak awm lo ang reng khawp mai a, kan lar ve vak anga eng emaw a tha lamah pawh ni ta sela, a tha lamah pawhin kan lar ve vak anga min rawn post anga mi tam tak rilru put dan hmang han en hi chuan thil tha tak nia lang an rawn post pawh hi comment hi an chhiar ila negative comment, hate comment. A mak a nia aw, kan rilru put hmang hi. Chutianga keimahni kan enjoy a, tute emaw kan beih vak vak a, tute emaw chhiat zia te, tute emaw fel loh zia te, tu emaw hmel chhiat zia te, tu emaw zai thiam loh zia te hi mi zawng zawng hmua sawi hi kan chak em em mai a. Nuam kan ti tlat mai ni. Nimahsela chutia nuam ti taka kan duh duh kan sawi a, mi kan beih chiam chiam lai chuan tu emaw chu rilru nain a lo indawm kun ngawih ngawih a. Tute chhungkua emaw chu mi hmai eng pawh hmu ngam lo khawpin a lo inkhur khung a, an rum ngawih ngawih mai thung a ni. Chutiang khawvelah chuan kan awm mek a ni. Chutiang boruakah chuan Kristian thalai, Lal Isua zuitu Kristian dik tak te hi engtiang a awm dan tur nge, engtiang a awm tur nge niang le? Kan zavai hian kan chian ka ring. Mite tihnatna thu te, mite mualpho theihna tur te, mite an rilru a nat ngawih ngawihna tur thil te, tute emaw an zah theihna tur te, tute emaw hrehawma an awmna tur reng reng chu Kristian ka ah a chhuak tur a ni lovang a. Ka chhandamtu nilengin ka kiang a awm reng langin sual lakah mi hum fo rawh, thu tak sawi min zirtir la. Tunah chuan hengte pawh hi thu tak type min zirtir la tia thlak te pawh a ngai ta hial ang emaw? Kristian ka atang chuan thu tak a chhuak anga mite damna tur a chhuak tur a ni ang chu ti rawh u. Chuvangin heng kan chet velna kawng social media, internet khawvelah te hian, information technology chak tak mai khawvelah te hian Kristian chuan midangte damna tur a chhak chhuak ang a, midangte te damna tur leh midangte hlimna tur sawi tur a hre ngang lo a nih chuan a ngawi mai tur a ni ang. Chutiang khawvelah chuan kan Kristianna hi a takin han lang chhuak sela. Kan ram te hi a va nuam dawn em ve aw, politics ni sela mi tam takin a politics nia kan hriat chu a chhe thei ang bera inbeih hi ni tawp mai ni. Politics awmzia te kan han pensan nasa khawp mai, politics chu ram rorelna thil, mipui thatna tur ngaihtuahna, Felfai taka ram rorelna leh ram inrelbawlna a kal theihna tur ngaihtuahna thil a ni a. Pathian hi politician a ni a, politics dintu pawh hi Pathian a ni a. Israel fate an inrelbawlna fel tak administration, political organization fel tak maia an in organize theihna tura duansaktu chu Pathian kha a ni a. Lalte petu, roreltute ruattu, Lalte hriak thihtu kha Pathian a ni a. Pathian hian thil tha atan politics hi min pe a ni a. Mahsela tunah chuan Kristian inti deuh vek, Biakinn a inkhawm thin te ramah hian politics nia kan hriat chu tute emaw a chhe thei ang bera beih tawp mai. Dawt deuh pawh tel mah se mi tam takin he mite hian vote an hmuh theih lohna tur a nih dawn chuan tia dawt pawh a inbeih hreh miah lohna thilah politics hi kan ngai ta hial mai ni. Kristian chuan politics a khelh ve pawhin Pathian ṭihna nen politics a buaipui ang a, ram ṭhatna tur leh hmangaihna nen a thawk tur a ni ang a, a danglam bik ngei ngei tur a ni ang. Chung zawng zawngah te chuan lo danglam zawk tawh rawh u, in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u, nang erawh chu engkimah fimkhur la a tih ah te hian Kristian thalai pawl ten kan nun chhuahpui a ngai hle dawn a ni. Aia upa zahna te pawh hi kan senior rual te hian kan tlachham tam ange aw tih hi an sawi thin a, a pawi ngawt mai. Hman deuhah khan office atangin patling rual patling rual pali Hi khulaiah Missionary Training College ah khawn programme pawimawh kan nei avangin motor in kan chhuk thla a. Khulaia kan han tla thla zel a, kawng chhuk a rawn thleng thla a, tichuanin kan motor khalhtu khan helaiah kawng sirah khan bike kha tian heti zawng deuha lo intun avang khan tian an hel hret a ngai a. Chutia hel hret lai tak chuan heta tangin bike pakhat a rawn tlan chho a, tlangval la upa lo tak, naupan hmel tak khi a ni a. Kan zawn a rawn thlen chuan a rawn vin ta vak mai a ni. Kan driver kha kei ai pawh upa daih hi a nia, a chhungah chuan patling rual pali kan thu bawk a. Chu tlangval la naupang tak mai chuan i side ah tha takin tlan ta che an ti a, an rawn vin tak tak mai a. Kan en zui ngawih ngawih engmah pawh kan sawi lo, mak kan ti lutuk a. Kan Mizo thalai te hi hetiang hi kan lo ni ta mai em mi? Engatinge Mizo tlangval hawihhawm thin, aia upa te zah thiam thin, chutiang anga nun mawi a nia sawi thin te kha hetia kan awm tak mai le tih hi ka ngaihtuah vang vang mai a ni. Nimahsela ka ngaihdanin Kohhranah te leh Kristian thalai pawlah te rinawm taka tha taka inhmang an ni lo pawh a ni maithei, khang mite kha tute nge nih ka hre lo va. Amaherawh chu heng thilah hian ngaihtuah a ngai ta a ni. Kristian kan ni a, Lal Isua zuitu Kristian tha lai kan nih chuan kan nunah te hian hawihhawmna a lang ang a. Aizawl khawpui chhungah a ni maw khawiah pawh kan lirthei khalh leh kan nungchang pawh hi a danglam bik ang chu. Traffic a lo buai deuh a mi an inchuh rup rup laiin keini chuan rem leh rem lova va inzeh ṭal te kan tum ve lo vang chu tiro kan danglam tur a ni ang chu. Mawi takin kan awm ang a, heta mi tan hian a khawlh kham dawn ai chuan helaiah hian mawi takin dawhthei takin ka lo nghak mai ang chu. Miten min hmu lo a, traffic duty an awm lem loh pawn Kristian thalai pawl chuan danin a tih angin helmet a khum mai ang chu. Hel tur a tih ang kha hel ngai rengin a hel mai ang chu. Heng te te hi lawm unaute Uzainah hian kan ram Kristianna in kan hmaih thelh fo, thlarau lam thil a kan ngaih si loh, mahse Kristian te awm dan tur ni ngei ngei si kan sawi ngai ania ka hriat thin a chu. He khawvel dan ang hian awm suh ula, khawvel chuan tih dan an lo nei mai thei, pawi tih loh chin an nei mai thei, pawmzam chin te pawh an lo nei mai thei, nimahsela Kristian chuan a pawmzam ve thei lovang. Pathian duh dan angin a dik leh a tha nun chhuahpui a tum anga a danglam ngei ngei tur a ni ang. Chumi atan chuan kan buatsaih a ngai. Social media bawk han sawi ta ila, a phun chiar te hi hetiang taka hnam phun chiar hi Mizo te hi kan lo ni maw tih mai tur khawp hian social media han luh hi chuan kan awm tawh a, kan phun mur, kan phun char char ringawt mai a ni. Kan thil thlir dan reng reng hi a tha lam te, a mawi lam te hi sawi kan chak lo. A tha lo lam leh a dik tawk lo leh duhthusam tawk loh sawi chak ringawt mai hian kan tih a, mi tam tak phei chuan tuemaw hi han che fo lo deuh sela, han che fel lo deuh sela, post atan hian kan duh ngawih ngawih mai a ni. Thenkhat te phei chuan hei. YouTube ah monetization an han ti a, Facebook lamah monetization an han ti leh phei chauh. Vawiinah hian ka task ka la zo dawn lo va an tia post tur an dap a, a thil zawng zawng hian ṭham khawm tawh mai sia. Kan post nuai nuai mai post tur kan dap a, tute mai chuan khawiha mawi chuan motor insu te. Accident rapthlak deuh te hian awm se la tih te kan duh rum rum mai anga tih kha ngaihtuahna hian a awm a, report atan, breaking news atan. Chutiang zawng chuan kan ngaihtuahna hi a tha lo lam te, mite tana mite beng verh tur, kan hlawk theihna tur ngaihtuah ringawt khan ti hian kan awm a. Tin, thil fel lo leh eng emaw kan hmuh hleiin kan phun a, kan sawisel a, kan insawisel nuai nuai mai a. A ram pumpui hian depression te hi kan vei rup mai ang tih te pawh hi hlauhawm khawp hian rilru hi a pik ut ut mai ni ti lampang ngaihtuah han thlir ve deuh chuan Nimahsela Kristian chu chutiang kawngah pawh chuan a danglam tur a ni ang chu ti rawh u. Kan Pathian thu hian engtin nge tih kha Philippi-ah te khan Paula khan engtin nge a sawi? A dik apiang te, a zahawm apiang te, a fel apiang te, a thianghlim apiang te, a duhawm apiang te, a thangmawi apiang te, thatna reng a awm a, fakna reng a awm phawt chuan chung chu ngaihtuah rawh u. A chiang em em mai. Kristian ina a ngaihtuah tur chu a dik lo, a zahawm lo, a fel lo, a bawlhhlawh lam, a duhawm lo leh a thangmawi lo lam tuipui lovin Kristian chuan a dik apiang a tuipui anga zahawm, a fel, a thianghlim, a duhawm, a thangmawi kha a ngaihtuah anga chutiang ni tur chuan a nun pawh nun chhuahtir a tum ang. Tichuan khawvel lakah kan lo danglam tawh ang. Kan kalna apiangah kan awmna hmun apiang chi angin kan al tawh ang a, kan awmna hmun apiangah thawpikna hmunah pawh chutiang nun mawi neitu chu a lo eng chhuak ang a, midangte tan damna a thlen ang a, mi nunah danglamna a thlen dawn a ni. Chutiang atan chuan Lalpan he khawvelah hian inthawina nung leh thianghlim ama lawmtlak ni turin min ko va ni. Kan Bible chhiarah khan nang erawh chu a tih te kha a pawimawh khawp a, nang erawh chu midangten an tih leh tih loh kher a ngai lo, ngaihtuah buai duh suh. Miten an ti lo a ni maithei, miten an duh ve lo a ni maithei. Mahsela, nang erawh chuan Lal Isua Krista avangin he khawvelah i nun i uluk anga, thutak i nun chhuahpui anga, midangte tan malsawmna i ni tur a ni tih hi Bible-in a min beisei chu a ni a. Kan tawngkam a mawi bik ang, kan tawngkam a hawihhawm bik ang. Office-a hna thawk kan ni emaw, khawiah emaw eng thil pawh ti ila, miten min rawn dawr hunah pawh dawr kan nuam bik ngei ngei tur a ni ang Kristian chu. Kan mut a fuh lo deuh tum pawhin tute emaw rilrunna tur chuan Kristian chuan tawngkam a hmang duh tur a ni lo vang. Sawi tur a van tam em lo ngaihtuah zui ula a kil khawr ber thlengin zainah hian kan hrut vek hman lo. Lirthei inpelh nikhua pawh remchang lo leh eng emaw ah pawh Kristian chu a bek zawkah a tang tur a ni te kan ti teh ang. A ho in ti mai thei a, mahse Kristianna tak tak lanna tur chu hei hi a ni tlat. Biak inah ringawt hian a lang tur a ni lo vang. Kalkawnga kan kalna hmunah pawh a lang tur a ni ang chu. Chuvang chuan midangte lawmna tur, midangte rilru damna tur, midangte rilru nawmna tur kan ngaihtuah ang a. Sap hovin kan tawngkam khat lek avang hian sap hovin You made my day an tih kha tirh u. Vawiin a ka ni hi nang i tawngkam khat avang hian a nawm phah asin an tih tur hi Kristian thalai nunah chuan a lang chhuak tur a niang. Kan zing thawh atangin kan chhungte te hmuhah pawh tum ber bur a chhuak lovin Kristian thalai chu chhungkaw nun ti engtu, ti nuamtu a ni ang chu. Chutiang zel chuan sawi tur a tam em em mai. Kan nitin nun, kan khawsakna, kan hnaah kan rinawm ang. Office-ah pawh kan dawhkan hi Kristian tan chuan Lalpa biakna hmun, a temple thianghlimah kan chantir ang a, chutah chuan kan hnathawh pawh a danglam bik ang. Chutiang zel chuan sawi tur dang tam tak a awm, chutah chuan kan danglamna hi a lo lang dawn a ni. A dawtliah chuan. Kan danglamna tur pawimawh tak chu he khawvela kan awm chhung hian thianghlimna kawngah, mimal nun inserhna kawngah Kristian chu a danglam tur a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula a tih hian khawvel nen inchiah piah ve suh ula. Helaia kan chhiar takah khan kan hmuh kha maw? I Korinthon hniah khan A, kan chhiar, kan sawi chhuak vek seng tawh lovang. Ring lo mite nen rual lo taka nghawng kawl bat dunin awm suh u. Suahsualna leh felna hi enge inṭawm nan nei? Tih pawlh ve rem miah lo kha Paula hian a rawn sawi chho duah mai ni. Enge thim leh engin enge inpawlna an nei? Ring lo leh ringtu chuan enge chandun an nei? Milemte leh Pathian biakin pawhin enge inremna an nei? A ti chho zel a, a tawpah chuan an zinga ta lo chhuak ula a hrangin awm rawh u a ti ta a ni. Chutah chuan thianghlimna tur, inserhna tur kha a rawn awm chiang ta kal mai ni. Hmanah mi thenkhat Pathian thu kalsualpui thenkhat ten an zinga ta lo chhuak ula a hrangin awm rawh u tih hi Kohhran chhuahsanna tura thu pek emaw an ti a. Kohhran chhuahsanna atana Bible behchhanah zu han hmang tlat a. Nimahsela chiang em em chu a dawt leh hian a ti chiang, thil bawlhhlawh reng reng pawh dek suh u a ti atang hian. He khawvel bawlhhlawhna, he khawvel dik lohna, he khawvel fel lohna tisa thil lak atang hian inthiar fihlim ula, heng atang hian lo chhuak ula, Lalpa mite chu Lalpa tan chauh inserh hrang tlat rawh u a tihna a ni a. Chutiang tur chuan danglam turin Pathianin min ko va ni. Tunlai khawvel hi pawmzamna khawvel a ni a, nizanah kan sawi tawh ang khan thiangzau khawvel, A nihna chen hi thui tak a awm a, engkim hi a pawi hleinem, pawi chuang hleinem, a tha ve tho alawm tih ve duak duak theihna khawvelah kan awm a, thil hi pawmzam kan awlsam em em. Eiruk chungchang te pawh kan han sawi a, mi tam tak chuan ti hian kan inthiam chawp zel mai, kan ziah fel fai thei a, kan sawi mam theih chuan a tha alawm, tuman a dik lo an rawn hmuh chhuah dawn lo te chuan pawi hleinem. Dawt var tih te kan han sawi a, dawt var tak tak hi a lo awm vak lo, thu dik tawk lo hi a lo ni deuh tlangpui ve zel tho. Engpawh ni sela tih hian a tha alawm, heng te chu tunlaiah mite tih dan ve tho alawm, mite tih lo dan a ni tawh bik hleinem, heng te chu tun ang hunah chuanin tih dan pangngai, tih dan phung vek alawm tia kan sawi mam tam tak hi. Engkim ti thei Pathian chung lam atanga min hmutu Pathian thianghlim, dikna Pathian mithmuah hian a dik chuang si lo. Chumi mithmuah chuan a dik em tih ngaihtuah chungin kan nun hi kan inserh thianghlim ang a, he khawvel bawlhhlawh lak atangin kan chhuak ang a, a hrangin kan awm ang. Chumi awmzia chu midangte reng reng pawh kan kawm lo vang, khawvelah hian awm mi zinga awm lovin ramhnuaiah tumah hmuh phak lovin kan inkhung hrang ang tihna lampang kha a ni lo va. Kan nun hi Lalpa tana serh hran, ama hman tur chauhin kan inpe tlat ang, kan inserh tlat ang tihna a ni a. Chumi atan chuan Lal Isuan min ko va ni. Kum zabi pariatna hun lai vel khan khawtlang nun a tha lo hle mai a, Amosa te hun lai chho velah te khan tha lo ngang mai. An kohhranah khan te pawh ti ila, an khawtlangah khan te pawh ti ve ta ila. A ti lai hunah khanin an thil tih pangngai reng kha tha takin an ti reng a, kut ni vang thla te hlim takin an la kal khawm hut hut reng a, an kut pawimawh te chu sakhaw thil pawimawh lutuk a ni vek a ka tih lai hunah chuan inkhawmpui te chu an nei ropui tha takin urhsun takin inkhawmpui an buatsaih an la ri hut hut reng a, halral thil hlan chu temple ah an hlan a, Lalpa tan halral thil hlan an hlan chur chur reng a. Zaipawl te pawh an tha, an changkang, an rimawi te a tha in a mawi em em reng a, chutiang chuan Lalpa tan an la hlan reng tho. Nimahsela engtin nge Bible ah kan hmuh tlat kha? In kut te chu ka hua in ka hmu sit. Pathian hnen atanga thu rawn thleng hi a deng khawng khawp a, in kut te chu ka hua in ka hmusit, in inkhawmpui urhsunah ka lawm hek lovang, halral thil hlan leh buh hlan in rawn lak te chu ka pawm lo, tingtang rimawi te pawh ka ngaithla lovang, in hla bengchheng chu la bo ro a ti. Pathian khan a lo pawm reng reng lo mai a. An fakna hla mawi taka an rem thin te pawh kha Lalpa mithmuah bengchheng mai a lo ni ta. Engvang nge ni ta? A chhan chu thil dang a awm lo. Lalpa chu an nun pumpui a lal ber a vuana thinlung leh tih tak zeta a rawn bawl tur, a tana inserh hrang tur an nih lai khan khawvel thil nen an ṭham kawp tlat a, Lalpa rawngbâwl tho si khan khawvel thil nen an ṭham kawp a, kulh kawngka te chuan dikna a tlu reng a, an puithiam te leh an sakhaw rawngbâwltu te chenin, ram roreltu te chenin mi rethei te an hnehchhiah a, dik lohna, corruption, a hluar ta em em mai bawk sia. Chuvang chuan khawvel nena pawm kawp chung leh chawhpawlh nuna nung chung khan eng ang pawhin Lalpa hnenah an thil tih ngai reng ti mahsela Pathianin a pawm tlat lo. Vawiinah hian lo danglam zawk tawh rawh u, inthawina nung leh thianghlim Pathian lawm tlak ni turin a tihna tak maiah hian Lalpa tana inthawina nung thianghlim a lawm tlak ni tura kan inserh a va pawimawh em? Khawvel mite tih dan kan tih ve mai a rem tawh lovang. Mipat hmeichhiatna chungchangah te kan sawi nel nual tawh a, kan luhchilh thuk tawh lovang a. Thiangzauna khawvelah kan awm tawh a, mi an lo inngaizawng a, khawi laia maw tute hmuh lem lovah chance remchang an nei a, hmun fal a neih chuan sex hman tum rik ngawtna khawvelah kan cheng mek a. Kohhran hoin kan inthununna tam ber chu inngaihna sual a ni a. Sex a kan zalen lutuk ta mai te, kan inchiah piah nasa ta lutuk mai te hi ngaihtuah a ngai a. Ruihhlo ni sela kan chhiatpui nasat zia te, thalai kan thih zawih zawih mai dan te hi kan hria a. Tun hnaiah khan yma General Conference a recitation sawitu pakhat khan a rawn sawi tel ka bengin lo hriat zauh chu mite chuan rangka chak te an lai chhuak a, keini erawh chuan thalai rual kan phum kan phum mai tih a sawi a. A nuihzat thlak loh in ka hria, ngaihthlak pawh a hreawm in ka hria. Mahse kan nihna deuh roh hi a ni deuh bawk si. Heng zawng zawng boruak karah hian Kristian thalai pawl te hi tih chhin emaw zanin na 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 chu tih ah hian tlang nel ve lo ila, sual a min hruai lut thei thil lakah hian in tlang nel tir miah lo ila, Tu emaw in a hmangaihna che lantir tura a laka i inphal rei tura a tih che hian i tan hmangaihtu tak tak a ni lo tih hi pawm la, Lalpa tan i inserh thianghlim ang u. Chuti ni lo chuan kan ram hi kan chhe lutuk dawn. Kan Kristianna leh Lalpa ta kan nihna kan inserhna tur tak tak hi heng kan nula tlangval hun kan hmanna ah te'n a lang chhuak ang a, Lalpa tana bungbel thianghlim a hman tlak hna tha tinreng a inpeih sa Pathian thuin ngaihhlut tur mi a tih kha nih i tum tlat ang u. Chuta tang chuan kan danglam vah tawh mai dawn ni, khawvel laka tang chuan khawvel laka tanga lak chhuah, khawvel laka tanga Lalpa hman tur atan chauha serh hran kan lo ni tawh ang. Ringlo mite pawh hian an tih vek vek ah chuan an ti nasa khawp mai a, Kristian te ber hi a inthlah dah tam takah hi chu kan tang emaw tih theih rum rum mai. Ei leh in chungchangah te hian an sakhawiin a zirtir dan ang hi chuan an awm hmak hmak mai a, a inthlah dah ve deuh leh engemaw tawk te chu an awm ve ang. Amaherawh chu nawlpui kan thlirin Muslim chuan vawksa an ei lo mai, Hindu chuan bawngsa an ei lo leh mai, Jain ho chuanin sa reng reng an ei lo leh mai. Keini chu kan ramah zu chungchang kan han sawi a, zu zawrh chungchang te engemaw lai te kan han chai a, kan han ti chho tak tak chu. Zu in te, Kohhran hovin Kohhran mite tan chuan a tha lo ve, Kohhran ho te hi zu in buai leh zu rui a awm tur ni lo, thlarau a khat tur kan ni, kan invawn thianghlimna tur a ni tia kan inzirtirna chu mi tam tak chuan ṭhing deuh tawhah hian an ngai tlat mai a. Zu sawi mawitute hi changkang deuh tlat ah te hian kan ngai tawh a. Hmannia mi pakhatin Kohhran hian min zirtir dan a dik lo a, Bible-in tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ti a, Kohhran ho hian zu hi sual tinreng bul a ni tiin zirtir tlat a ti a. Ka hriat ve theih chinah Kohhran hian zu hi sual tinreng bul tiin kan inzirtir ka la hre ngai miah lo va. Kan hla phuahtute chuan an lo phuah ngei mai. An phuahna chhan pawh poetic license hmangin zu in avanga chhungkaw buai te, nupui fanaute hlau leh thlabara an awm thin dan te an thlir a. Mi tam tak puam el ul mai te, hna pawh thawk tha thei reng reng lo mai a awm te, an thih hun hma thi mai te. Khang zawng zawng kha mi mihring a khawih chhiat nasat zia han thlir khan aw zu hi chu sual tinreng bul a nih ngawt mai hi maw le tiin hla kha a rawn phuah chhuak a ni a. Chu chu hla phuahtu pakhatin a rawn phuah mai kha a ni a. Kohhran hian zu hi sual tinreng bul tih hi kan rawngbawltute hian sawi an awm pawh hi ka la hre lo reng reng a, kan inzirtirna chu a ni hauh lo. Amaherawh chu Lalpa tana inserh tuma a rawngbâwl tum tak tak te hi zu an in an in in an rui an rui lo ang tih hi chu a chiang reng mai. A chhan chu zu in buai leh zu ruiin awm suh ula tih te kan Bible in a sawi a, insual bung bungna a nih avanga pumpelh tur tih te kan Bible hian a sawi a. Tunlai khawvelah chuan beer tih te, ruih ve theih alcohol content eng emaw tel ve deuh rauh, vantlang leh mi then mi tam takin zu nia an ngaih chiah si loh te hi AKTP member leh eng emaw tan pawh eng emaw nikhua han tih ve sek te chu tihah hian mi tam tak chu kan tlang nel a, pawi tihna pawh kan nei lem lo. Zu in hi sual em ni kan ti a, zu in hi sual a ni kan tih pawh ni chiah chuang lo, a ni lo pawh kan ti lo. Kan upa pakhatin min hrilh chu zu hi sual a ni ti hmiah mai thung a ni chuan ka sawi chian ngamna em em chu tia lawm. Kan vengah hian pa pakhat a awm a, pa fel tawp hi ni ringawt mai, nupui te hmangaih thiam si, eizawnna kawngah thahnem ngai taima si, thawk pur pur mai, tawng tam si lo, inchhungah pawh hnawksak lo tak mai hi. Mahse, a thawh eng emaw sual changa zu in a ching tlat mai ni. An in vek vek chu khang thatna zawng zawng kha a pawp a, inchhungah thleng thlawk thei a awm a, nupui fanau te an mang anga hlau thla barin an awm a, chutiang chuan an awm ta tlat mai a. Chu vangin ka ngaihtuah vang vang a, a in hma pa fel tawp ni si, a in hnu a ti tak mai a, thil tha lo a rawn chhuak thei nih chuan zu hi sual a ni chiang khawp a tia lo a nih chuan in ngaihdan dan ni sela, khati lampang kha zainah hian ka subject a ni lo va. Keini ringtu Kristian thalai pawl te hi sual anga lang thei, mi in sual an tih lem loh, mahse Lal Isua tana kan inpek pumpulhlumna daltu reng reng hi chu kan tan sual a ni tih hi pawm ila dik ber ang. Chumi lak atang chuan inthiar fihlim ila, bungbel thianghlim Lalpa hman tlak ni turin i inserh hrang tlat zawk ang u. Chuta tan chuan Lalpan min ko va ni. Mi ropui tak, mi hmingthang tak Tim Tebow hi in lo hre tawh thinin ka ring a, chanchin pawh in chhiar tawhin ka ring. American footballer a ni a, lar hmingthang tak a ni. A line ah chuan chu mai chu ni lovin a larna belh chhah turin Miss Universe 2012 kha Olivia Culpo kha khami nen khan an in date a, an in ngaizawng leh nghal a, lar vet vet tak an ni. Nimahsela reilo te ah bialnu Olivia Culpo-i khan a break then ta hmak mai a, a thenna chhan chu amah pawn a pha lo. American society a zalen zia kan hria. Inngaizawng a khatia awm chu an cheng dun a, in pakhat an khawsa dun a, an innei lo dan ang innei lo a ni mai a, engmah ser leh sang awm lovin an khawsa zui mai kha a nia. Mahse Tim Tebow-a Pathian ṭih mi Lal Isua zui tlat tura intiama khan an inngaihzawn lai inneih hma khan sex hman a lo duh reng reng lo mai a. A bialnu Olivia Kalpawi khan a hrethiam thei lo, a ban ringawt mai a ni. Khatianga mi lar leh mi hmingthang mi zawng zawng hian hriat tan chuan tlawm te pawh tlawm thlak ve ngawtin a rinawm. Mahsela Tim Tebow hian a rinna phatsan a tum lo. Nimahsela Pathian remruat hi chu fel a ni aw, Pathian avanga chan huam te an chan hlen tak tak lo vawiinah khan tih kan sawi tawh kha. Mak deuh mai chu bialnu dang a nei leh a, an intawng leh a, chu a bialnu dang chu Demi-Lee Neal Peters, Miss Universe 2017 kha a ni ve leh thung a ni. Nupa hlim tak nen tunah hian an innei mek a ni. Enge keini kan in an kan an veng, kan danglam ngam veng em? Kan nun lat tlangvalna nunah hian kan hmangaihna kan tih lantir duhna kawngah te hian Pathian duh loh zawng kher im ni? Pathian kan hmangaihna hi tih lantir kan tum ang. Chutiang ni lovin Lalpa tana serh thianghlim ni turin inbuatsaih teh ang u. A tawp berah chuan hei hi ka sawi duh a ni. Kristian thalai pawlte kan danglam bikna tur chu harsatna hmunah kan danglam bik tur a ni. Ringtu hmasa te kha harsatna leh tih duh dahna karah an danglam tlat, rinawm takin an awm a, an sehhel tlat, huaisenna nen, chhelna nen an tuar chhuak. Davida kha Samuela pakhatna bung 30 ah khan Amalek miten an chunga an thil tih dan kha a rapthlak khawp mai. Ral do tura an chhuah hlanin an rawn haw leh chu an awmna hmun Ziklag khua kha an lo hal mei vapah a lo chang vek tawh a. An nupui fanau te zawng zawng salah an lo hruai vek. Khang pasal tha rual feh chhuak an rawn haw chu a hrilhhai thlak dawn lutuk hian a lang a. Bible in a sawi dan phei chuan khang patling rual rawn haw te kha tap hlei thei lo khawpin Aw rawl chhuah hlei thei lo khawpin an tap ringawt mai ni, an na lutuk ringawt mai ni. An khuan lo hal kang vek a, nupui fanau te zawng zawng sal an hruai vek tawh. A va han beidawn thlak dawn em. Chutih lai a chutih nak a lai chuan Davida chungah khan an ṭuan fal bik a, lung a den hlum te an sawi ta ut ut mai leh nghal a. Davida dan khan kha phur rit kha a rit lutuk a ni. A, ka tan hian dam hian awmzia a nei tawh lo ve, ka tan hian thi ṭha zawk tia in bei beidawn der na tur dinhmunah ding. Nimahsela kan Bible khan engtin nge sawi? Davida chu a Pathian Lalpa ah chuan a inti chak a. Ti tlat mai ni, beidawnna tawpah pawh khan Davida chu in ti chak leh ta, enge lo thleng ral ho kha an tlan hlat tawh teh reng hian an um leh ta, an nupui fanau te zawng zawng an chhan chhuak leh. Ringtu Pathian ṭih mi Lal Isua mi te chu harsatna leh beidawnna in min han nuai hunah pawh kan danglam bik ang, Lalpa kan in ti chak thei lawm keini chu. Khawvel mite anga beisei bo tur kan ni ve hleinem. Ringtute leh Kristian thalai pawlte hi chu zuau lutuk te maw tuar zuau lutuk te hi kan nihna nen a inhmeh lo ang. Tuarna hmunah pawh kan danglam bik ang a, kan chhel bik ang. Nang erawh chu engkimah fimkhur la, hrehawm tuar la a tih hi ni dat takah chuan a sap tawngin endure suffering a nia. Hrehawm, hrehawm tuar thei tur khawpin chhel rawh a tihna a ni a. Chhelna kan mamawh, harsatna eng emaw hlekin min rawn nuai a, e ka tan damin awmzia nei tawh lo tia indawm kun ngui ngui hi Kristian ten kan awm dan tur a ni lovang, khawvel mite pawn min hmusit ang. Tuarna hmunah, harsatna hmunah pawh Kristian chu a danglam ang a, huaisen takin Lalpa tan a ding chhuak leh ngam ang a, Lalpa ah a intichak ngam ang. Chutiang tur chuan Lalpa hian min beisei min ko a ni tih te hi he khawvela chona tam tak kan hmachhawn ang, kan zirna ah, kan hna ah, kan nula tlangvalna leh kan chet velna kawng tinreng ah chona harsa pui pui te kan hmachhawn ang. Chutih hunah pawh chona hmachhawn ngam, huaisen taka harsana paltlang ngam, Lalpa rinchhan chunga huaisen taka ding chhuak ngam tha lai nih kan tum ang. Chutah chuan kan danglamna a lang tur a ni ang. Hei khawi emaw ka sawi tawh a, Allen Francis Gardiner hi missionary ropui tak a ni a. September ni ruk 1951 khan a thi a, a thih dan a rapthlak hle a ni. Africa ramah missionary in kum tam tak a awm tawh hnuah hetah hmun hrang hrangah missionary in hmun hrehawm ber ber an luh chilh a. A hun tawp dawn lamah chuan Picton Island-ah Picton thliar karah a thian paruk te nen missionary ni turin chanchin hrahril turin an kal a. Chumi hmun an han thleng chu an ei tur neih sa thla ruk chhung atan a intih te a lo zo va, harsatna an tawk ta a ni. An supply rawn thleng leh tur a rawn thleng thei tawh si lo mang angin kha thliar karah khan an awm a, ram mite an sual an kawlh sen bawk si. Chutah chuan thla ruk chhung awm ngaihna kha awm ta lo. December 1950 ah kha thliar kar kha an thleng a. June 1951 ah chuan an zinga pakhat chu rilṭamin a thi ta phawt mai a. Chuta ṭang chuan a indawt te tein eitur nei lo hrehawm tuar nasa lutukin hrehawm takin chu thliar karah chuan an awm a, an thi chho zel a, an thi chho zel a. Allen Gardiner, Francis Gardiner kha a thi hnuhnung ber a ni a. Rilṭam hrehawm lutukin Gardiner-a pawh chu a thi ve leh a ni. September ni ruk 1951 ah khan September ni nga 1951 a thih hma nia a journal a Francis Gardiner-a'n a thuziak chu hei hi a ni, Khati khawpa rilṭam a thi mai tawh tur a ṭhiante paruk thi vek tawh hnua awm tawh si khan heti hian a journal a ziak a ni, Lalpa ṭhatna hian min va han khuh hneh tak em tih rilṭam chau tawh lutuk ziak hlei thei lo kut ziak tih hriat ngawih ngawih a a kut ziak chu a journal a ruang bula a lehkhabu lo dah chuan an hmu ni. Ringtu chu tuarna hmunah pawh a danglam bik thin. Lalpa a rin tlat avangin. He khawvel dan anga awm ve tur kan ni lo va, khawvel miten ka tan dam chhanawm tawh hleinem, ka intihlum ve mai teh ang an tihna hmunah pawh chutni hmun ngeiah chuan Lalpa ka tan a nung alawm, khawvel hi ka tan bo mahse Isua ka nei alawm kan ti tlat dawn a ni. Chumi atan chuan he khawvel dan ang awm lova danglam zel ngam turin Pathianin min ti a ni. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.